Ole ngai thatu te chibai le vek ule tun chuma chuan phir u nau chan chin ngai nom tak mai kalo chiar don ani man lai hian phul rai nuam taka inte takte a chuan nu pari thei takte chu an chenga pa jok chuan sangha aman thina an thil nei hlu berle an nei chun ni bok chu an sakor chak tak chu ani a an sakor chu an duatin an enkol thahle ani hunjei tak in nei to ma se sangaman tu le anu puite chuan fa an la nei mi alawa chu wangin fa anot ema anu pa chuan an soi dun reng mai thin ani ni khat chu pa jok chuan anu pui hne na chuan jei tak kanin nei ve to a ma se vo in thleng pu in fa kan la nei mi abok chi lawa kan in te hi are in arua khwai mai in kashia atia anupui chuan aningot mai thildang zong zong ai pu in fa nei ve hi ka chak berani alo ti ve boka fa an nei lawa wang chuan annu pa chuan an lungai thin hle ani atu ka chuan nidang ang bokin pa ber chu sanghaman turin akal chuak li a ma che chumini chuan sangha pakhat ma aman theilawa maka ati hle a vo in ni chu kawane ni ani don lawani don hi atia atop nan alien chu a handeng le a van nei thlak takin rangka chakrong sangha te takte chu aman ta hlau mayani chu sangha te chu amak danglam hle a eng tle sep sep maya sanghaman tu chuan a han en chiang vela maka ati hle a amak ti na ti zual turin rangka chak sangha chu alo tong chuak ta a pu a kalate hle si a khongai takin min chuala tuya hian min da le mai ta che chutianga hi iti ani chuan kalom ngotang ti in sanghaman tu hne na chuan asoi tarewa sangha chong asia chuan sanghaman tu chuan maka ati hle a ama ero chu sangha chu ti na tha adu talawa chuale mai chu atum ta ani sanghaman tu chuan rangka chak sangha hne na chuan ole ha acha e lungai mi achu o sangha tereute I ina chuan kada kir le angche ati a tuya chuan ada lut le ta a sangha te chu alom ta hle maya sanghaman tu hne na chuan lom thu ashila ichunga hian kalom tak zetani kalom thu choinan thilpek hlu tak ka pe angche ati a asoi zo rual chuan thilmak tak alo thlenga sanghaman tu kuta chuan rangka chak bin fangthum le silver bin fangthum alo omreng mayani sangha chuan asoi zom le a khongain bin pahni te kha inupui eitir la adang pahni chu isakor I eitir le anga abang pahni la om chu in huana itu don nia ti in sanghaman tu hne na chuan asoi le ta ani ti chuan sanghaman tu chu athil pek ton nen chuan hlim takin a hota a rangka chak sangha in a shilang khan an in a thlen ve le chuan rangka chak bin pakhat le silver bin pakhat chu anupui chu a eitira makdeu main chumi hnu rei lote a chuan anupui chuan naw apai ve ta hlau maya thlakon hnuwa chuan note phir pahni mipa ve ve chu a hring ta ani note upajok chu rangka chak rong ani a ano pangjok chu silver rong ani ve thunga an o em fa an nei ve ta ka wang chuan sanghaman tu te nu pa chu an hlim hle a an fa upajok chu daitarati in ahming an phu a ano pangjok chu jolenati in an phua thungani an sakorpu in note pahni rangka chakle silver rong ani ve ta boka chuba ka an huan hnunglama chuan bin kung pahni rangka chakle silver rong chu alo chau ve ta boka sanghaman tu te nu pa chuan jei lo te chungin an du thu sam zong zong nein mal som na tam tak an dung tamol mol mayani hun alo kal zela mi panau pang pahni te po chu an lo puitling ve ta a an lianin an chak dun hle a an u naw chu anin kom ngein
anin hmanga I hle bokani sakor naute pahnih te pawh kha an lo thang lian ve to a an chakin an lian tha hle a an huana an bin kung pahnih pawh chu an sang to hle a rangkachak bin kunga chuan rangkachak ngun hnam a oma silver bin kunga pawh chuan silver om pho khau tha em mai chu a om bokani ni kha chu fapa upa jok dai tara chuan a hriat na ti zaunan khovel ram sang sang fan kwal adu thu anu le pa te chu a shila an phalna adil ngal boka sanghaman tu chuan a fapa dai tara hne na chuan ma se ka fapa pon lam bo ruak chu a hlo oma chin nangma chau le ngalin ipal tlang theido nem ni ka ngai tu adon em mai che atia dai tara chuan lungai ma ta che ka pa rangka chak sakor le rangka chak ngun nam hi ka shwai do na lom ti in apa chu achanga anu chuan dai tara hne na chuan ma se engtin nge I him le him lo kan sia theita kang ka fapa isha thiam lovani engtin nge kan lungai lo theite lu lang ni atia dai tara chuan kanu rangka chak bin kung so a shin chung chuan ka tha a ka ngai to lo ti na ani anga avoi sun ero chuan din mun hla oma ka ding ti na ani ang ti in anu hne na chuan a soita ani dai taran kal atum ru em awang chuan anu le pa te chuan akal chu an rem ti ta a ti chuan dai tara chuan arang ka chak ngun nam chu ala a rang ka chak sakor chunga chuangin ala mu ngai lo ram fang tur chuan akal chuak ta a mun pakhat danglam tak hi awatlenga chulai muna chuan putar fel mel tak hi atoka ahne na chuan chuta changa khonai ber omna le akal na tur kong te azota putar chuan dai tara hne na chuan heram hnuai hi ikal tlang huna khopui lian tak mi pui tam tak omna chu iwa thleng mayang ma che ram hnuaya hian nangma chawin kal suang che suam hmang du am le poisak nei lo pahni an oma isakorte ingun nam le nangma nge po hi rangka chaka siam in ni vek chi a chu wangin din mun hla om taka iding nge do na nia ti in ashilta a ma che chung thil chu asia nu po chuan dai tara chuan sia chian nge ala du tlata asakor chunga chuan achuang le a launa nei mi alavin ram hnuai lampan chuan atlan ta ngala abe se ange yin ram hnuai pil ril taka atlan lu nu chuan suam mang pani te chu ahma a chuan an lo zuang chuaka dai tara chu an rik rap ta a pakhat jok chuan dai tara hne na chuan hei nangkha heram hnuai hi kan ta ani hi tu po heram hnuai kal tlang tura piang chuan aman an pek angai ania tuna hian ithil ne zong zong min pengal ru atia suam mang pakhat jok chuan a thian pa hne na chuan enta che thiana ama le asakor po hi rangka chak vek an ni hi vo in chu kan vane nani ani ringotalom atia tifu in ti mel takin anui hak hak maya suam mang panhi ten an rik rap nu po chuan dai tara chuan a hlau mi alawa an hne na chuan chu tiang thil chu ngai tua su atia angun nam chu alekanga an lampan chuan atlan ngala suam mang panhi ngun nam ken lai chu arang ka chak ngun nam chuan asa bun sakta ani ti chuan suam mang te chuan dai tara chu an hlau ta hle a ama a chuan an thing thi a ngai dam an dil da joka dai tara chuan nangni suam mang du am le nun rong te u ka kong hi hlau to lo ula kalbong ngal vat ro u atia suam mang te chuan an hlau ta em maya ram hnuai lama chuan an tlan chedor dor to maya ni suam mang te an tlan bo hnu chuan dai tara chuan mang ang au thom a sheta a mei che o hian min pui te u ti in alo au von maya au thom a hriat na lampan chuan dai tara chu atlan ngal thuaya nula mel thatak mai thingkunga phuar be a alo mek chu a hmuta ani
nula chuan daitara amu vele chuan ama chu chan chuak turin alo ngen ngala daitara chuan nula an ton be na chu a phel ngal sok soka nula hne na chuan hetianga phuar betu che hi suam mang pani te kha anni em ti in azota nula chuan daitara hne na chuan o ni e Elisa i kania heram hnuai pi ami khopui lian taka cheng kania ram hnuaya leng khothong turin kakal chuaka ma se ka be se lo takin khang suam mang te kha katok ta thut maya min mana min phuar beta ani van ne thak takin nang hian min ron chan chuak ta ani hi ti in ashil ta a daitara chuan nula hne na chuan ani mo ke hi daitara kania khovel mun sang sang fang turin kakal me ka nang hi katong ta chi ani hi katana ruat sa ini nge karing ani nula mel tha atia Elisa i kutchu avwana ti chuan daitara le Elisa i chu sakor chunga chuan an chuanga ram hnuai chu an chua san hnu in Elisa i te khuwa khopui lian taka chuan an luta ani khopui chung an lu hnu chuan Elisa i te in chu an pan ngala Elisa i te in chu azau nuamin amoi hle a in chunga an lu chuan Elisa i pa chuan alo loma apa hne na chuan daitaran a chan chua dan chu Elisa i chuan a shil ngal zung zunga a fanu che chia chuan daitara chu a holo hle ani ti Elisa i pa chuan a shi thei ngala chu wangin an hne na chuan chamri turin daitara chu a chom ta ani ni rei lo te chung anom dun hnu chuan daitara le Elisa i chu anin mangai to hle a an ti a an tui zong te an soi du na an hlim thin hle ani ni kha chu daitara chuan amu manga jam hnuaya sa alo pela sakhi nal em mai chu a hmu a han har chuan a thil mu chuan a jil ru alu ata hle a atuk jinga chuan amu manga a hmu sakhi chu a hmu be sein sapela ram chua atum ta ani ti chuan ram hnuaya kal tur chuan a in siama in a chua san don lai chuan Elisa chuan alo chel dinga daitara hne na chuan min lo nga thaluk te daitar nangma chawa hi ikal chua chuan thil thalo itongang ti ka hlawani khongain ina hian omjok mai ta che kal lo sha mai ru atita a daitara chuan lungai ma ta che du tak kha sakhi kha ka jong mu anga I hne na hian kalo kir le van do na lum ti in Elisa hne na chuan asoya daitara thil tum chu a thul tir thei tak lawa wangin Elisa chuan jil runwam lo tak chungin daitara chu akal tir ta ani jam hnuai a thlen ve le chuan daitara chuan amu manga a hmu sakhi moi tak chu awa hmuta a mak ati in a phur hle a sakhi chu a ngala sakhi chuan daitara chu a hlawin a chi aina sa hle a atlan cheta dai mayani daitara chuan sakhi chu a zui zela jeivak lawa chuan kul hlui to taka sakhi chu atlan luta abo ta dai mayani daitara chuan thil dan chu mak ati hle a chu kul ro pui tak chu a ena manla inani hi avan moi tak em ati a ti chuan asakor chu akaya sakhi chu jong turin in ro pui taka chuan lu atum ta a ma se a han lu ve le chuan a be sei lo takin daitara chuan doi thiam li la I kulma a alo ding chu awa muta a doi thiam chuan daitara hne na chuan tu nge ini he in ro pui tak nei tu hi kani a ka ina lu tur hian tu in nge phalna pe chi a alo ti a daitara chuan I phalna lamma salawa I ina kalo lu awang hian ngai dam ka dile sa ka pela sakhi ka hmu a ka mek lain he kulbula hian abo ta dai maya chu wangin sakhi chu zon ka du awangin kalo lu tamayani ti in doi thiam hne na chuan asoya doi thiam chuan
dai tara hne na chuan ani chuan ka sakhi moi tak lo ti thlabar tu chu nangma hi mo ni a helaya hian i lo lu to boka i chuak le thei to ngai lawang ka thil da khom na hmuna hun moya tan milima ka chantir don che ani atita a magic mang chuan dai tara le asakor chu milima a chantir ta dai mayani dai tara le asakor lunga changta te chu doi thiam chuan a thlira a thil tia chuan alung oin a in ti thei hle a chuti lai chuan dai taran din mun hla oma a din ta ka wang chuan an huana mi rang ka chak bin chu a vuai ta sun maya chu a mu chuan jolena chuan a unau pa in buaina atok ti a shi thiam ngala ti chuan a silver om pho chu ala a anu le pa ti amang tha nu in silver sakor chunga chuangin a unau pa jong tur chuan akal chuak ta ngala dai tara angkhan mun dang lam tak alakal ngai lo na mun chu a thlenga a mu apiang ne na chuan a unau pa chanchin chu asoya an lo mu le mu lo azo zel boka ma se tu ma chuan a unau pa chanchin chu an lo she si lawani ti chuan jolana chu beidong du lovin akal zela khopui chung alu nu in elisa ite in bul chu a thlengta a anin kota chuan mang ang mel takle mi tu emo nga nei ni om tak hian elisa ichu alo ding reng maya jolena chuan elisa ichu avapan hnaya a hne na chuan thil engemaw ka zot theyang chengem rang ka chak tlangwal rang ka chak mun nam pai rang ka chak sakor chunga chuang ilo mumia lem ti in azota a elisa chuan jolena zo na chu alo ngai ven hle a jolena hne na chuan rang ka chak tlangwal ti elo imizon mek chu dai tara ni em ti in alo zot le ta jolena chuan o ni e ama chu ka unau pa ania atia elisa chuan makti mel tak hian I unau pa mo chu wang chu ani chu in an em ni elisa ikania ni rei lo te kalta a khan kanina hian I unau pa chu a cheng ve a jam hnuaya sakhi pel turin akal chuaka ma se tun thleng po in are tawang maya ni hi ti in lungai takin asoya jolena chuan animo engpo ni se lungai lutuk lola ama jong tur chuan kakal do na lum ati a ti chuan jolena chuan jam hnuai lam chu apan ngala jam hnuaya chuan sakhi moi tak mai kha awang mu vele a jolena chu aphur ta hle a songe so ani don so sakhi an soi chu ka zui ve anga ka unau pa chu ka jong hu thei hlau mai theya sin ati a sakhi chu a zui ve ta ngala ama ang bokin sakhi chu kul omna lama khan atlan le a kul hluia a thlen ve le chuan abo le ta ani jolena chuan asakor chu akaya kul chunga chuan alut ve ta a in chunga a hanlu chuan athil mu chuan a chhong la sa hle a milim lian tak pani chu a unau pa dai tarali asakor kha anni ti a she thei ngala ajil ru ana hle a unau pa engtin nge lunga ichan tak mai le ati a thok le khata ama a chuan doi thiam li lai kha alo lang thut maya jolena chu a ena a hne na chuan tu na chuan silver tlangwal ve thungmo I unau pa chu milima kalo chantir tu a tu na nang hi ilo thleng ve le taboka ka milim zinga hian itel ve to don ani atita a jolena chuan doi thiam hne na chuan heng thil ti tu hi nang hi ini ti na animo doi thiam sual tak ini hi rang takin I doi hi sud le vatru ani lo chuan ka ngai dam mi alawang che ati a doi thiam li lai chuan jolena hne na chuan nang te hian min vo ve ve le lo enge iti thei chu min han entir ta che ati li a ti chuan li lai chuan apo warin jolena chu abe ta ngala ma se jolena chuan jang takin alo buma
chu chuan li lai chu ati thin rim hle a apo war chuan Jolena chu a beita char maya ma se voi khate po Jolena chu atina theimia alawani atum anga ati theitak lawa wang chuan doi thiam li lai chu a thin rim tel tela Jolena hne na chuan icherang hle mai mu hei hi ilobum le theido nem I han enang miang ati a apo war zong som komin Jolena chu a beile ta a doi chu a chak em awangin Jolena chuan alo bum thei talawa ma se a silver om pho mang khan li lai pawar chu alo do le ta li lai pawarin silver om pho awa fu chuan silver om pho chuan alo beilet ve a li lai chu chuata chuan atluta a thok le khata lung milima achang ve ta ani doi thiam nu milima achan nu chuan dai tara a doina po chu sut ani ngala milima tang chuan mishinga alo chang le ta a ti chuan an unaw chuan hlim takin anin ko a kul chung thim khup mai po chu alo eng ta war maya pindan khoilai emo atang chuan eng chu alo chuak ni in alangani Jolena chuan thil dan chu makha ati hle a eng lo chuana chu shiat adu awangin in chunglama chuan a chhauta a eng lo chuana pindana chuan aluta pindan chunga thutlenga chuan nula mel tha em mai tui taka amu hilai chu awa muta ani chu nula chu lalfanu Isabeli ani a kulro pui tak nei tu chu ani boka ma se doi thiam lila in a doi mangin hunrei tak chung chu alo thunun to ani Isabeli a mu chuan Jolena chuan pel tha ati in a hmanga ingal hle a Isabeli bula chuan avakala dimte in a muya chuan a fop ta a chu vele chuan Isabeli chu alo har ngala makti takin Jolena chu a en reng maya Jolena thil thlendan a shil nu chuan Isabeli chuan ama le alal in chan chuak tu tlangwal huai sen tak Jolena chu a hmangai ve ta a atopa chuan u naw pahnih te chuan an hmangai chu an tong ve ta a an u naw chuan a rualin nupui an neya anin ne ni chuan an nu le pa te po chu an hlim hle a ti chuan an chung kwa chuan an dam chungin hlim takin an om ta zelani